Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Vietnamese romantic film hmuhnawm tak kumina tlangzarh ni bawk mai tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. Mai hi nutum ru leh taima tak Patel lova fapawma enkawl seilian chhak thei niin a fanu Mini chu a engkim a engkim ni bawkin nun khawnuam zawk a neih theih nan tiin khawpui lamah te chuan hnathawk turin a insuan lut ve rawih mai. A thenawm tur te ho lah chu an bengchhen hmel hlawm viau a, a inluahna tur nu lah chuan engamah hmain thla hnih luah man lo dil nghalin a dil chhut em em mai bawk a. Mah i ning lutuk pawhin pawisa chu pe lawkin a chhuah tir thei hram a ni. Pawnah lah a inluahna nu leh midang ho chuan Mai chanchin chu sawi zui sep sepin rail station an din titih ringawt mai ni. Mai thenawm turte zingah chuan Duanga chu a mipa ngai ber leh a hawihhawm ber niin an inhmelhriat tan dan erawh a hit viau lo thung a ni. Duanga hi cafe pakhata solo pianist niin hmeichhe lamah a tla nain a kuah lawr hle bawk a. Chutih laiin mak tak maiin Duanga chuan Mai chu hnaih dan phet zawng ve hram zelin a kut dam nawm em vanga Golden Hand tia hming lem an vuah sakna a thawhna massage parlour lamah te chuan a birh ngun fu thin. Mai erawhin engah mah ti ve hran lovin a hna chu tha takin a thawk ve mawp mawp mai a. Hmeichhe mi tak Duanga'n vawi duai lo a bemna te pawh chu menah thlak zelin a bem zin pauh leh a hnawl zing a ni mai. Heti chung chung pawh hian Duanga chuan massage chhuan lama hmuh chu a bansan thei bik chuang lo a ni. In lamah lah a thenawmte ho chuan tangrualin Mai chu kher neuh neuh an peih hle a. Heng hunah tak hi chuan Duanga chu tangkai ve tlat zelin Mai thlavang chu a lo hauhna ve thei viau mai ni. In lamah mai pawh ni lo, hna lamah pawh Mai chuan ertu leh thiktu nei tlatin customer zawng zawng deuh thawhin a massage chauh an duh thin chu an huat chhan ber niin a lang bawk. Mai chuan, Kei chuan ka hna tha takin ka thawk mai a, nangni angin a tawpah eng thil mah ka tihpui ve ngai lo bawk. Massage therapy hming hleuhna tur zawnga khawsak hi ka duh lo bawk a ni tia chhangin a thusawi chuan an huatna leh an ei lohna a ti zual kai hle bawk a ni. Zan lamah chuan Mai pawn light chu chiang kuang lovin thiam ang lova siam a tum lai chuan a thenawm a cheng pa pakhat chuan puih a rawn tum a. Mahse hmanraw lak tuma inchhunga lut Mai chu chu pa chuan zui lut hmakin engtin emawni tak tih a tum tih a lang reng mai. Nimahsela, a hun takah Duanga chu rawn kalin a piai deuh hlak a, an buai zui deuh laih bawk. Police station hial thlengin Mai khawih tum pa lah chu a pha thiam nasa mai a, thiam lohna leh thil thleng zawng zawng chu Duanga te chungah chuan a bur bun ta daih mai ni. Chu chuan Duanga chu tisa butin an buai leh ta laih laih mai. An insawi rem tlan fel theih hnuin Duanga chuan Mai chu a cafe ngainat berah thil eipui zuiin An bul vela mi tena an mil lo deuh vek mai chuan Mai awm erawh a ti nuam thei lo. Duanga chuan aw i felin i hmeltha em a, an thik che lawm ti velin a inla zei ropui. Thil an ei zawh hnu chuan ding taka haw tum mah se pawn lama an thenawm te ho an lo la rik laih laih vang chuan Duanga chuan Mai chu a hnathawhna hmun lamah kalpui leh rihin hlim takin hun an hmang dun a. Ma'i pawhin a chunga tha tlat duanga chu a ngaina ve sawt tawh hle bawk a ni. A tuk lamah erawh rin loh tak maiin a fanu Min leh a pa te chu an rawn lang hlawl mai. A chhan pawh chum dang ang bawkin a pa chuan pawisa a khelhnaah pawisa zawng zawng khawh ralin ba a insiam leh ur tawh a. A ba te chu a pe tla vat lo a nih phei chuan Mini chu dinhmun hlauhawma a din theihna chance a awm bawk a ni. Chu chuan Mai pawh ti lunghnur tak zetin a pa tal hauh luat tuk zar an nufa in an zo reng mai chu a kham hluah hluah tawh bawk a. A neih ang chhun chhun a pek leh tak hnu chuan a pa pawh chu kal zui ve leh maiin a thenawmte ho lah chuan an beng an lo chhe nasa mai. A fanu hmel a hmuh erawh chuan a pa vanga thinrim leh rilru na em em Mai mood pawh chu tha chhawm zui ve maiin a bula cheng turin a sawm nghal a. Min erawhin i bula ka awm te chuan tu mipa mahin an hnaih duh lo vang che. Pasal tha tak i neih hi ka duhsak ber che alawm tiin a duh bik der si lo. A fanu thusawi chuan Mai pawh pa lova fa pawm tirh lai hun vel chu a ngaihtuah kir tir nasa hle a ni. Mai chuan a fanu leh a pa te chu a thian leh massage parlour lama a client ni bawk Dawi hnuaiah hna hmuhsak thei hlovin inpawh leh innel tak a nih avangin Mai pawhin u ang mai a enin a bulah chuan sawihreh leh tim pawh nei bik lem lovin Duanga chungchang te pawh chu a sawipui bawrh bawrh ngam a ni. Lehlamah Duanga pawhin a thianpa Huanga chu Mai chungchang lo hrilh ve mek bawkin a luangliam tak zet tih kan hmu thei. Chumkhat chu Mai haw tum changing room lama inthlak mek chu amah it sika er em em tu a thawhpuite pahnih chuan pawn lamah kalh hnanin an haw san daih mai. Chutiang a mang ang taka a awm lai chuan ni dang zawnga a haw turin a mang tha ziah leh chu mizan kher kher a a hmel a hmuh tak lo vanga ngaih tha lo security guard chuan a rawn hawn sak leh hlauh a ni. A thil tawn em em chuan Mai pawh ti pachang zo zai thei tawh bik lovin a tap chhuak hial a. In a haw chakna pawh nei lovin Duanga thawhna lamah chuan a peng kawi leh rih. A rilru hahna leh a ipik rukna zawng zawng te sawi a a inbun ruah hnuin Duanga pawhin an inkar chungchang chu sawipui tumin fanu lian tak a nei tawh a ni tih a hriat chuan a phu deuh zawk. Nimahsela chu chuan Mai a duhna erawh a tih nep phah lem lo va, tihsual leh a hlauh avangin Mai zawk chu a la inpeih chiah lo niin a lang bawk a ni. An haw hnu thleng pawha a ruih la reh hlei thei lo. Mai lah chu a tum loh dan deuhva khawsain Duanga inah chuan a riak ta ringawt mai nia. A zak lutuk ngawi renga inthiar fihlim a tum laiin Duang lah chuan rawn hmu hmanin a bialnu a nih tawh thu leh one night stand pui atan chauh ni lo, dam chhunga a bula awm tura a duh thu te a sawi chuan Mai thinlung pawh hneh hlein a bialnu nih chu rem a ti ve ta a ni. Hlim taka awm dunin, engkim ti dunin an inzui kawi ve ta dat dat reng mai a. Duanga phei chuan nupui hiala neih duhin a chhungte in hmelhriat tir turin an in lamah chuan a hruai lut ta rup mai le. Mai chuan Duanga'n Mawmi tia a koh chu a nu emaw a tih rilruk laiin a nu dik tak Dawi chu a rawn lang leh lawi. A nihna takah chuan Duanga chu a thiannu leh a client ni bawk U ang maia a en leh kawng tinreng a tanpui thintu mi hausa nu Dawi fapa lek kha lo niin thil thleng chuan Mai leh Dawi pawh chu a chhawng lo thei lo. Dawi pawhin a bula a mipa sawi thin chu a fapa chungchang vek a ni tih a hriat chuan a lawm teh chiam hauh lo. A chhan pawh Mai chu hmeichhe fel tak a ni tih hre mah se, nuthlawi, fa nula uaih nei tawh, background tha lem lo tak nei a nih avangin a fa mo em ni tur chuan a it hauh lo a ni. Hemi hnu hian Dawi chuan Mai chu hmuhin, Ka thian leh nangmah ang thovah single mom ka nihna zawnah chuan Duanga nena in inkawp pawh hi pawi tihna ka nei hran lo. Amaherawh chu ka fapa hi tlangval nep ve tak mai ni a. Kum 30 uai a nih tawh hnu pawh hian mahni keia la ding thei lovin keimah a la innghat pumhlum vek a. Ka pawisa khawh rala chen ral tu lian tak a ni ringawt. A hmeichhe mi sa em em mai bawk si a tih lai tak chuan Mai fanu leh a pa te thawhna Dawi dawr atang chuan thulawm awm loh tak an dawng thut mai. A lan dan chuan Mai pa chuan pawisa lo khel leh tawhin broker pakhat hnen atangin sum tam tham tak a lo puk leh tawh chu niin Dawi chuan Mai pa pawisa ba chu rulh sak nghal mah se Mai zak lutuk chuan a pa chu haw puiin a pawisa khawl sa ve ang ang te chu pein vawi khat mah min rawn ti buai tawh lo la, ka nun atang hian kal bo vang vang rawh. Insiam that tumna awm lo, i mi ze ngai reng hi ka kham tawh lutuk tiin a an khum zui tuar tuar bawk a ni. He mi hnu hian Duanga chuan rawn hmuhin a nu an hmuh ni atanga Maiin hel dan phet a zawng ta mai chuan a ngaih a ti tha seng bik tawh lo va ni. A hun tawn avanga chau tak zet tawh Mai chuan an chhungkaw dinhmun chu chipchiar taka hrilh zuiin hei zawng hi ka ni a, Nang, i nu thawh chhuah la ring reng hian min enkawl thei dawn em ni? a ti a. Duang pawhin chhanna pek mai tur a hre hauh lo. A nu chu hmu zuiin Mai bulah chuan eng emaw tak sawiah a puh a. A nu pawh chuan Mai bula a sawi ang chiah khan ka pawisa vanga nunga thaw ve mai mai hian ani ang nuthlawi, nun buai chuar tak nei saw i chawm thei dawn em ni? a lo ti leh. Hetiang a awm mai mai tur hian i tan rim takin hna ka thawk lo. Ka tel lo hian i nung thei nge thei lo proof nan i credit card zawng zawng te hi min pe let ngam em tia a nawr nat em vangin Duang pawhin a card te chu pe kirin mahni keia din chu a tum ve ta a ni. Nimahsela a nu cafe changkang taka a hna chu chan nghal pangin chenna tur in pawh a nei lo nghal der mai. Eng hna mah hmu thei lovin Tuman hnathawkah an ruai duh lo bawk a, chutah Mai nena an inkar lah chu a la chhe reng mai bawk si. Mai lah a thenawmte ho chuan an pasalte ngaizawngah puiin a kalna apiangah an um zui luih luih reng mai a. Mai ning lutukin kalbosan a tumna lamah chuan nu pakhat inchei parh ve tak Chiawi nen intawkin ani chuan huaisen ve deuh tawh tur leh ngawi reng tawh lo turte chuan fuih ve in Hlim taka nun ve hi i phu alawm, a ti bawk a ni. In lama a nun hreawm tawh sa nak laiin a thawhpuite ho lah chuan an er leh thik em vangin an la ti duh dah tluang zel a, kut hial te pawh an thlak ta. Thil thleng chuan Mai pawh ti chawmawlh zovin Mangramah te chuan a cheng leh rih a, a nun chu a kham hluah hluah tawh a ni ber mai. Chutih lai tak chuan Chiawi fuihna thu khan chakna thar rawn pein amah ti duh dah a kutthlaktute ho chu a sual let ve ngam ta. Tichuan massage parlour a a hna pawh chu a bansan chawpchilh zui bawk a ni. A rilru hah tawt lutuk inbunruahna tur nei bawk si lo chuan Duanga chu hmu leh ta ngawtin ani chuan An inkar thu bawk chu lo sawipui lehin rim taka a thawh chhuah atanga a lei ve liau liau. Chhimawi tak te chu pein chu chuan Mai pawh a hneh hle a ni. Chutih laiin a ni ang, tlangval fel nuamsa taka khawsa thinin amah vanga hrehawmna a paltlang ve zel te chu pawiti tak zetin a inthiam thei mawlh lo. Nimahsela vawi khat tal, reilote chhung pawh ni se Duanga nena hlim taka awm dun leh erawh A thil chak leh duh ber a ni lawi si. A rilru ang pu ve tho Duanga nen chuan tu sawi sep sep mah kher lova hlim taka an awm dun leh hnu chuan Duanga nu pawhin chaw eiah a sawm leh ta. Mini pawh a lo awm ve reng avang chuan an inkar chu Dawi pawhin a pawmpui ve ta ngaiin an hlim dun hman viau. Nimahsela Dawi thil tum erawh thil dang daih niin Mai hnenah chuan, Ka fapa hi kalsan la, i fanu hi tha takin ka enkawl sak ang che, a ti ta daih mai. Chutah, Dawin pawisa hmanga a lo tham lungawi tawh Mai pa lah chu rawn inlar ve lehin, dawt muhlum hlak hmangin Mai hun kal tawh chu a rawn sawi ta piap piap mai le. Mipa hrang hrang kawp lawra za tak a nih thu leh chuvanga raia mini pawh hring ta a nih thu te a sawi chuan Mai chu tina tak zetin Thu dik tak lah chu a pa pawisa khelh ching bangah lutukin mipa hnenah a hralh a ni daih zawk si. Chu thil chuan a nghawng nat a, tun thleng pawha ngai a la awh thei lohna chhan a nih vei nen a pa ngei maiin a dawta a puh leh ta mai chu Mai chuan tawrh har a ti ve tak zet bawk a ni. Chutih laiin a rilru hneh a, Mai a kalsan theih nana an dawt thusawi te chuan Duanga erawh Engmah awmzia nei ve hauh lovin a hun kal tawhah ka buai lo ka nei dawn tho tho a ti tlat mai. A chhungte bakah a thianpa Hawngte chuan a thutlukna siam chu an remtihpui loh nasat em avangin Duanga thinrim phei chuan a thianpa te chu kut a thlak phah ta hial a. Hemi hnu hian Maite chhungkua chu haw zuiin a pa lah chuan Mai chu la hau zawk zamahin Kan chhungkaw tana lem chang ka nih kha tiin Darwin pawisa a pek te chu dawhkanah chuan a dah dul mai a. Mai chawmawlh vek tawh thinrim bawk si chuan a pa dawt sawi hlawh te chu a vawm darh zui ta chum chum mai le. A pa pawisa ui lutuk chu pawisa chhar tura tlan nghal dawr dawrin a hmanhmawh luat tukna lamah step ah chuan lumin a thih phah ta der mai. Hemi hnu hian zan khat chu Mai leh Duanga te chu inhmu lehin Mai pawhin Duanga chu a duh tak zet a ni tih a pha hauh lo. Nimahsela a chhungte leh a laichin hnaite atanga dodalna nasa tak dawng Duanga zui ṭalh chu mahni hmasial thlakah ngaiin an inkar chu tih tawp a tum ta a ni. Duanga erawhin duh lo tak zetin kum hnih tal min nghak la engkim ka siam ṭha vek thei ang tiin Ngen zui lawm lawm mah se Mai erawhin beisei tawh lo tura ti hmakin a tel lova hmalam pan turin a nawr lui ta ṭalh tho a ni. Chu mi zan chu an inhmuh tawp berna ni zui tain kum li zet a liam hnu chuan Harsa tak chunga hma lam pan lui hram hram mai pawhin hlawhtlinna tawng baw ve tawhin ama pualin massage parlour changtlung tak a nei ve tawh a. Mini pawh ben lar takah telin ngaihtuah awm a ni tawh lo. Chutiang a nih lai chuan ni khat chu Mai leh Duanga te chu an intawng leh ta hlawl mai le. Hlim taka inkuah a, tawn loh kar lunglen biah thu te hrilh dun chak taka an in en reng lai chuan Duanga nupui ni awm takin bawrhsawm tawh tak Dawi chu a rawn kai ta det det mai. Hetah chiah hian Mai pawhin a ngen ang ngei khan Duanga chuan hma lam panin nupui a nei tawh a ni tih chu a man thiam nghal. Hun hmasa lama a chunga a thil tih tih avanga inthiam lo tak Dawi pawh chu Mai chuan ngaidamin hlim taka Duanga'n nun a lo hmang nia a lanna chuan a ti lawm viau mai bawk. Ani ngei pawhin ngaihzawng a neih ve tawh thu te chu hrilh ve in Reilote hnuah chuan ka bialpa tia a sawi chuan a rawn lam hnap bawk a ni. Nimahsela, a nihna takah erawh he pa hi Mai bialpa ni lovin a private driver zawk a ni a. Duanga chuan a beisei zui tawh loh nan leh a nupui leh a fa lo piang turah chuan a rilru zawng zawng a pek leh theih nan dawt a sawi mai mai a ni. Chutih laiin kum li zet liam tawh hnua pasal chu sawi loh ngaihzawng tak ngial pawh a la neih miah loh danah Duanga chu a la beisei ru ve reng a ni tih a lang reng thung a. Nimahsela, a beiseina te chu beiseina beidawng ni kumkhua turin an tham ral leh ta vek mai si a ni. Aw le, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.